mobile phone atanga email thon tan sei lenga eta kan phone a khan ko yang gmail am na kha eta mi hi kha ai nang lo thina phone rang sangai nang lo kha lo en chiang tai ra helai gmail ti hi tai kan an lu tanga ti chon hei roin hong ta eta hian email hi phone pakhat atanga email chi sang kan mangte ni chuan la email hi ta hian lut le kan thon du na tur email kha kan thlang thei ta entinan TMS collection atang hian ka thon du ni chuan TMS collection kha ka thlang mai anga chuan ama email a lut ta heta hian compose mail heta hnuai hian kan hmunga hei hi thon chuan tur chun ta ni compose mail kan an click a ti chuan heta true tia khan tu hinai kan thon don kan thon tur email kha kan chu to sa ni chuan kan thon to chin ni chuan ta hai lo lang ngal mai anga nei chana at integrityindia.com ta khan ka thon du ta hi ka thon du na ni wang ka chu to chin wangin lo lang ta mai ta in email a kha chu tur ani kan click ta chuan subject a khan subject chu kan du na deal na ti emoni kha kan du kan thlang theinga ti chuan thalak te kan thon tel du ni chuan he tlai hian attach file lo omanga attach file kan click ta ti chuan attach file kan lut le a kan thil thon du kha thalak ani emaw impone ta se hei ka thon du ta kan click anga ti chuan hei kan thil thon du kha hei kan thil thon du kha ta chuan helai hin a file size o mai hi chu network chak dana zir le a file length dana zir in upload chunga rei ve mai thei boka hei chu te 500 kb vel le kan iwang na rei lo a zo ngal mai ta chuan kan du chuan no khan hi ta hian a thu kan du kan thlang thei ni kan ti ta ti chuan ta hian kan du zo kan sei zo no khan heta hian send kan ti anga okay ti khan email chu kan address a dik ani chuan a thleng dik to mang